ole masa in clear tu te chibai ka buk le vek chuwa tu tuma chuan hei Aizawl khopui chunga tunlai phei chon Ruangchhar te tual thana te pawh nia a thena ruk na te pawh ni khatiang kha atam chur hle nia chuan video then khata pawh kan ron da cham chi ani chuan tu tuma pawh hian Aizawl khopui bul mai a khan ruang an chhar le ania mi pangi ani hmeichhe ruang ti kha hriat alani lawane hei hi a bon khop maya tun hai chawa hian nga tinge Ruangchhar ti hi a hriat tur hi atam tak em mai ni ti hi a ngai tu fe tham om to ni chu tu tuma hian engti khun velin nge an chhara khoilai hmun ange an chhar ti te ka ro soi chiang dor ani rama Ruangchhar le ani September ni som pasari ranti kula voin ni som pasari thakwa hian mut hi le muan veng in kar rama ramkal zuang tui veng mi le sa ten ruang an mu beng varna thudon danin ramkal te hian ruang hi an buai pui gam lawa an veng lama an let le ani an veng in hnai ber an thlen nuwa an veng uai me hruai tu te an pun ngal bok he thu zia lai hian zuang tui branch uai me hruai tu te le ramkal te hian ruang muan hun hi kuang nen an pan me ka ruang hi mi pange ani hmeichhia hriat alani lawani ngaron ti ni ya hei amak mol ani tun hai chawari ngot hian AMC area chu soilo hemi Aizawl khodai kan ti nga po hei mut hi le muan vegin kara a ramkal te khan ruang an mu ti te achangin Aizawl chhim lampanga te ania achangin Aizawl tlak lampanga te pawh ania khunglai biala khwan a Ruangchhar kan tiang chi te hi a atam em mei rengot po hi awa han mak to em khovelom dan hi awa han danglam to em ti lau thei ani lawane chon hei tun tuma mi po hi tiang hian amut hi le muan veng in kara ramkal te khan mulo phei chu ni se a hriat ani don lo hrim ti na ania tun na ya mi bo kan ti te a chin hriat lawa khoi angia om ti po hriat lawa bo kan tiang chi te thalai jing atam takanom nuk ania khatik te po kha an ni thei mai angem ti te po hangai to fe tham om ani chuan tun tuma ruang an mu hi mi pangi ani hmeichhia kha hriat alani lawane chu abik takin AMC area a thalai tam zok te kanin fuin nge film khur turin kanin chamol ania entunan hei tun lai phei chon mi zoram chhunga kan video a pok an da tam ber ania tun lai a chuan mi tam tak hei barmaral tlan kan ti te po a zep thu cheng lawani an tam chur ania chuti line namdang vai kan ti te phei chu soi lawale kan ne chuti ang khop chul kanin chia pia to sia keni mi zo lampang hei mi zo ruang an chhara piang hi mi zo kan lani deuh zel ani chu wangin mi zo te hi kan film khur awan ngai em thu nei tu te thleng hian kan hara thar a hun ani ti hi a chiang renga ni tun ma a mi zo original ti mayang tun ma pon nam dang te chu minom chil ve tho ani Mizoram chhunga Aizawl chhunga po amaro chu tunlai anga hetinga Ruangchhar kan ti te tual thina kan tiang chi hi ala tam ngai mi lawani a tun anga chon heti khop phian a kar tin ni tin deuh tho hi Ruangchhar ti te chulai a chon in ngai sa tual thana ome tiang chi te hriat tur om reng to ani chuwangin tun tuma ruang an mu an wa chhar po hi mi pange ani hmeichhia rei lo te ya mi thiam zok ten aron soi chiang tura ngai la eng tia thi nge ani ti po kha ti khan chui le char ngai ne chu tiang chu ni wangin mi nun na po la hre lo kan tiang chi serial killer kan tiang chi te po hi Aizawl khopui chhunga te point allo om regem ni ti te po ngai tu a ol rum ani chuan thalai tam tak abikin rui hlo boi tang te chu khatiang anga tang mek ang chi phei kha chu film khurau ti kha kanin chalom lomari heti in cha ba hi ti theiwa kom si lowa tun hai chawari ngot po Ruangchhar te ruang mu te mo tual thana kan ti te atam hle ania mizo thalai hetiang ang kan ral zel ani chuan nakin loka chon enge kan ma ba ka hian lo thlengang kan ma huna hian enge lo thlengang ti te po hi ngai to hi angam om lo rum ani chuwangin namdangin min chia pi na sa to sia vai te ral tlan kan ti te ho nen chuwang tak chuan kan theiang chen chena chu kan film khur zel hi kan nun na ta thleng te kan nam tan po hian apoimo ani ti hi kan hriat thar zel angai ne chuan tun line news rang in ang lo tak te hain buan le tup ani sai sa nuk mai ne chuan tunami po hi hai kan muangin oil tanker te tlan gam tura kong siam ani huna chau oil tanker te tlaran tum ti in
beng vana news khan e ron soile rup moi nia hei tun line kong chian en tian ral tlan soilo then ni lawani barmaral tlan tambok buaina tam tak aron hlen bok chuta Mizoram chunga kan highway nei te konga che bokania Mizoram chung mai ni lo Aizawl khopui chung ngai po cheviau bokani hengte hian ngai to na hi article thui leni Aizawl September ni sompasari voina Mizoram Oil Tanker Drivers Association MOTDA le Petroleum Entrepreneurs and Transporters Union of Mizoram te vaireng te a thu khom chuan oil tanker tlangam tura siam that ani vele oil tanker zong tlan mai ni se an ti in thu chu anon siam le rup ania hei hian kong hi chu timain alla that zung kha arinom si lo nen khan buaina lian tham jok te harsat na lian tham jok hi kan tok chawang ti hi arin thei rum ani chuan ani na taka chon sarkar phasa te na anlo ngei ven lem lo awanga harsana tam takhi ZPM sarkar hian an chhom chhove bokani ti te po hi kan hriat til ta poi mo ni kan sir zelang kon puile sairang inkar kong chhia chungchanga thu anrela National Highway 306 kon pui atanga sairang inkar kong pui chu tuial thei phur lir thei oil tanker te ta na che chu hlo om khopa a chhia wanga oil tanker te an tlan tir ngam lo mek chu kong siam that na thok tu ten oil tanker te tlan ngam tura an siam that ma chu la tlan lo hri ni se oil tanker tlan ngam tura siam that ani vele oil tanker zong te tlan mai ni se kan tia kong siam that mek den bun chu ni som ni thakua zirtom nia muna en haule ni se an ti in thu chu anon siam rup mai ania ni sin kan soi tawang khan kong chhia a thena chuanin alo chewa ka lo pawni thaya hi tu lai phe chon NHIDCL kan ti 4 lane hemi siam tu te phei chuanin ti khop hian an kong siam a thena chon a tlo lo ania chu mai pelama Mizoram highway rang mai ba ka AMC area chunga po kong khok kan ti te kong che tak hi atam chur ani chon tuna hian ZPM lampang kai hruaina mo kong siam that mek zel ane chu ti rualin achak view theilo nge nia sarkar hian angai ven chak to lo ti te po hi soisui tur tam taka om ti lo thei ani lo ani engpo ni se oil tanker lampang te hetiang an tlan ngam lo ni chuan buaina lian tham te pok an tok chawang te po thil hlo thon om ani rum to ni kan sir zelang September ni som pakua Mizoram chak lak luna kong kon puile khamrang inkar helu tuk ni soi chu ni lai ni hian PWD minister vanlal lana hawin Mizoram Truck Owners Association MTOA le Mizoram Truck Drivers Association MTDA ruai tu ten an endon ronti vekul bokania ani da taka chuan Mizoram chak lak luna kong poimo aron ti hemi kon puile khamrang inkar hi chu a chiat na kha arei to cher ani he tuna thlaka kan hmu hi nia motor lian phur kan tiang chi te kha tiang tan phe chon tlan ngam ngai na kha om lo hrim ani kong laka te motor accident amo motor tlu emo kong chiat le tuk awanga motor tang kan tiang chi te ka han tok ta sela boi thlak fe hi in chop chhorup zelani engponi second year zelang thole ni khan minister hian policy bill tu MLL fam ki manen an pissa pol pani hruai tu te an koma kong chi awanga harsatna an to te soin chakzo ka siam ani theidan te an soi hawa muna enfi an tum halani state pol atanga Mizoram in chak alak luna kong hi tun lai hian a chheleya thochan ni atang khan National Highway 306 dur lui khamrang atanga scholarship in car hi siam na thochan mek ani hei wang hian thole ni khan Senior Superintendent of Police Traffic Aizawl chu lir thei tlan dan tur thupek thar a chua ani chakzo ka kong siam na tho ani theinan ni lai ni le ni nga ni hian jingdar ko le tlai dar nga inkara kong pui hi khar ani dona leng pui lam atanga sai rang pan te po sai rang bui chali lei pela kal phal ani lo bok ti in thu anon chole rup mai ania engpo di se ne kong thazok kan nei theinan tele Mizoram mamo chak lak luna poimo ber ani wang khan kong poimo ber ani wang khan ZPM sarkarina hetinga ma an lavat po hi an fakom chur ania sarkar ma sa te atanga leiba le enge harsana tam tak an kol chawa mo khateng an keng chho chung po khanin an phak ang to ka chuan
Mizoram thatna tur hi chu an ngei tu ve ani ti hi chu alang chiang reng ani heti nga chuan ramin hma a sawn theina tura chuan a thei ram chuan party le party kan soilawa kan lawin bei lo te pawh hi a poimo view to ania hetinan Mizoram chu state ret hei state pachhia kan nia thon chhuah le sia nge thar chhuah te kan nei lo bok si chu wangin party ang zonga in bei vak te pawh hi kan changkana min dal tu lian tak ani ti ila a chiang viau ne chuan hemi kong chhia kan ti hi ari lo te an ti that ngei pawh kan be se tak zet ani kong chhia awanga lir thei atlan thei lo awang le tlan a sawn lo awangin kar liam ta top lama tang khan mi pui ni tin momo po awang tana thil then khat chu a to pha bok haron ti nia hei hi kong chhia ina a ngonga ne chuan nichina ka soyang khan party le party lawin chir the emo lawin be na tur lo zon ngar lawin kher ngar kha a hun to lawani kanaramin ma a sawn theina tu chuan kan zawai kan tran hawa tho hau na thatak nena malam kan pan zel ni lo chuan namdagin min chia pia to nen kan ram hi atu chhema yang te te po hi thil hlo thonom tak ani to ane